ama sign clear tu le ngai thla tu te chibai kan buk le feka chu tun ruma chuan far kon khuwa VDP hawin an soi saka fanga boral zuita puram enga thina chungchanga annu chuan kan channel kal thangin thupuan chhuwa du te nei wangin tun ruma hian phone call interview kan nei dona tun ruma kan interview a hian annu hian sep nei ho lovin aron soi chuak vek dona clear tu le ngai thla tu song ten he kan interview na hi abula tanga atop thlanga min lo ngai thlak sak vek turin kan som le feka chu ole tuna call record ilo ngai thlang imo athi dan chungchang bi kan sei masalo ka ngamo ni chau luya kan kala chuan dynamo kan kengamo chuanin meichhia pahnih le mipa pathum kan ta nen mo ti chuan an mani zu in tur kha an la hlom ta ni chu mo chuanin hi kan hong kha VDP in ngan lo chang mo chuan ta chuanin keini mipa pahnih kha i engzawa nia keile engzawa kan in phura chuanin kan pa kha banwa baikin ama ina tlana chuan azu chu ama cha phur tu chu nia chuanin thunsanga ani bokamo chuanin kan pa in zu chu phura chuanin tikhan kan tlan chowa ni motorin min lo changa VDP in chuanin an let chhole VDP chu keini pon kan huwa a win changa ni don hi akan tia kan mak ve chan an let chho thlanin kan tlan chowa ta chuan hi ta an lo om le a volleyball court chhaka an lo om le mo ta chuan kan pa le phun sanga chuan in zui chowa chuan kan pa chu tlan tlang ani chu mo chuan phun sanga kha kan pa kha ding ro te an tia an ading du lawa chuanin phun sanga kha i ding ro an tia chuan adinga a bike kha astan pot en lo ma khanin an pot tha a thingfa khan an hlap ngal ta chor ani chu mo phun sang kha chuan a mai po kha pahnih kha i an ben na vela khan an beng hning ani chu in pa thian pa tero kan pa thian pa a kalpui pa chu ni chu chuanin phun sa kha sei ro atia an tia chuan ueng te zu chua tingei mei phun sang a chuanin tikhanin phun sang an hota i volleyball court bula an vuak zo to hnuah chuan ueng te chu an ron zong ta ni chu mo chuan ueng te chu an hmulawa azu chu lo thuk ru ve ngei me ni chu mo chuanin azu chu thuk ru a chuan ueng te an hmulawa chuan phun sang a chu hola an ko chho le a an vanon le ni chu mo phun sang a chu chuan phun sang an vuak zo to hnuah engzawan kowa chuan keimin ko le ta mo tikhan thilom zia te kan se chuan ueng te chuan zong le ta ni chu mo chuanin engzaw chuan volawa keipo engtin ma min tilo chuan ueng te chu an target ta to pani chu chuanin keini ha kan honga kan bek nen kan sang hon po in po kan thlen man lo chung vela chuan ya chuan i ka hlau thong ve ni chu mani pasal te na chu mo chuanin khoya heng ni o omang ka tia ka bek po da bik lo chuan kan pa chu ka zong ani chu mo ka zonga ta chuan ka zonga ka hmusi lawa phone ngam bik box si lo phone na ka phone kha chuanin engemaw palte om takin tin ka phone ngam bik si lo mo chuanin tikhan ka holam kha a tingi na amlo ka ho photanga bek hi kan da nga chuan a hranin ka zong le meng ti ngei tuan kha kan nei ni chu chuanin ka holam kha VDP chan kan pa zong nen chuan kan in cha kan in to ka chuanin khonge in pan tia ka hремia lo hi ke pon ka zonga ka hmulwa ka ti ve chuanin
ron in pero se aron in pek lo chuan kan zon rei chuanin kan va hlum deuh thaw dawn nia kan thinari manga kan va hlum deuh thaw dawn nia min ti chuan ron in pero se tha deuh khanin phone ro min tia chuan an om line ka phone a u eng te ron in pe mei ro ti nge na om lo chu lo chuan vona dawn lu tuk che ron in pe tap mei ro ka ti o le tia chuan ke khamin hon tira ni va ho ro min te ka honga chuan kan pa chu i omna sei ro an te a omna chu chuan kan pa chuan phone tha hian ron phone dawn che ti in kan pa chuan phone a chuan kan pa chuan ava in pe ta ni chu mo kan pa chu chuanin khatia ava in pe kha a thil zong kha akeng phei a chuan chu mi hnuwa a in puan hnuwa engwangin nge dot i soi ti khanin adang pol om ti khanin an hlapa ni dot soi su ti khan an hlapa dot ka soi lo ti da tang ve min ngai dam ro khonga itakin pathian hmingin ati analutuk ka thi do ti a thian pa po in an buak lai cha hmu eng zawo chuan chuan ai ka khonga i lutuk hi mo ongoi na ka shara akut am amit an phuara na salut amit an tuama chuanin chhuat a han a let top topa analutuk atia min ngai dam ro pathian hmingin ka ti to lowang ati a au na salut tuka ta padan dot i soi en te an hlap ri pop pop ajan ke khamin nem chhuak nga la tia mo chhuak ro min tia ka chhuak nga la ti chuan ke kha chuan kha ka va shek to lo ni chuan hlap chu mo chuanin min ron phone a i khoi ang he i locks thil ka sei mai an wak ma in kan pa chu lo in wak khlau lu tuk khanin i ava in pe a hei zong che phur lo an tia chat i be ka lian lu tuk an ti hei zong chau hi phur lo an ti i be ka lian lu tuk an ti ta kan sanghaman na thosi le na ni kha ati ni chu mo chuan min ron phone a thosi len chu khonge i da min tia thosi len ha ke ani triaw a khan kan lo thei hil sia kan thei hil ka ti a triaw kan thei hil ani hi be ka om ne lo ka ti chuanin ta chuanin ke ka phone khan off hala chuan ta chun dot i sei ti khan an hlap le ani chu chuan chu ni ta ni chu mo chuanin ti khan an hlapa a in puan vek to hnuwa pon ti khan hlapa dot i soya i khotlang ta mi nok sakin i hi chu ti kha tian tia chuanin analutuk ati chuanin chu mi hna min ron phone to me lo a chuan akal thei to lo nyang ka va shet phat to lo mo kha motorin an ron thla a chuan kan sanghaman vel chu kein ka lo buai puya dang ka te vel te kan mana khang ka lo buai pu hon ka lo nga ka mo chuanin ka lo buai puya i an motor ri ka sia a ka tlan chhuaka chuan chukro an ti ka kal thei lo ati i kal thei i zwaw wang ani kha an ti chuanin ka kal thei lo atia ta chun hian ka ti engang wangin ni ka ti me main waka thil engi mo apoi a thlenga ni chon mo i apoi via wang ka du don me lo nia ka ti ve ni chmo an ma ni VDP bula chan chuan nang pon thili je pui min ti engma je pui ka nei lo kan sha dang ang kan sei vek ka ti chuanin an ron zon lu ta dim na po pakhat ma til lo in khuma khan an ron ngat charon ni chu chuan an chwa san hala i do sei mang chu kha ni mei leram moya nge na ti chuanin an chuak che kha chiani analutu ka ti chuan atak sa vel kan in kha alo duk na salut tu akonga hemya hong thla tang hen angal re khleng na duk vek chuan akut pha vel zong po he aduk thla vek chuanin analutuk chiani kataya na ati kanak ana kataya na ti chuan ka ensak chuan ka chon chu mi rei vek lo chuan abung bua
chuanin ka pumana ati le na chhok na min pero ati chuan na chhok na ka pe a chuanin damdoi na min kalpui mai la ti chuan ngor on na chhok nei ei phot la ka ti chuanin i chuan kan hak deuh ni chu mi ka ti na chan po chu mo kan hnung deuh tu kumin tho ni chu khata kan chu ti ang che chan duk vek khianin an hlap akut zung pui ru po hei vo in ni thleng han na ram po thok theilo chu tiang khop chuanin an wak sak to boka angal vela po hen ni se thi chuak vek hen an wak sak to boka chuanin khata khan mo lok kan sei lok na chhok na ka pe ni chu chuanin tikhan atwar ve me nak tu ka tuilum chi alten kan in nem thin ni chu mo tikhanin I kar thumli vel dak chuan khatiang aduk zwal pui ang te chaw zo akut ru ang te kha chu hei tun thleng hen na po hin na rum hia tho thailo pha ve ni chu mo ni chu chuanin an zelo ta po chon FIR thelu kan tum to a ma se chung kwa kan hanin ron khoma a khang em chu a chi lawang eng po ni se khotlang du lo zong thil te in lo te wangin hi khang kha chu tiri lo meng u min ti chuan kan tia khatiang adam vele mei tura ka ngai awang khan I she thiam em chu wanga kalpui lo te po kha kania ma se ti khanin kan hanmu kha ka tui hala ron ti tui ka pe a chuan ka ko chhunga sa tia tui min ron saru ati le tui ka psual le a chuanin I khowar don lampanga khanin dar thum le tlem vel bora khanin chani avat me mi ron kwalum te ati chuan ka va kwalum ani chumo chuanin I ka va kwa hei ke lui local chaw ve deuh bok nen khan ka lo chin ve sak anyang chu chuanin ka aro afrok ron ri sho ka mo chuan akke aron leng bu pata chuan ka haramo ka va ena akam sira han chil phwan angreng hei engemo hi a ru chhuaka tam ueng te ka te chuan afapa khanin apa omdan he diklo anu api te han ko ro min ti chuan aka khan ka hama chuanin alu ka soy aka ka hama ti dan ka hrethiam bok si lo chuanin I ama lo chaw to bok si ti khanin alu ka soy aka ka zu ham le thin ueng te ka ti ka zu ham le thin ti khanin chumi re vak lo chan aron zoi hal topa chuan ni me imo kan VDP chumo keima ni chung hi kan fel hi ka tilowa kha mo kan pot chat lok chika nang mai na thil I riat ang te mo yang kha in sum mi lo khan han soi pop chuan mo zoom in man pon voi khata sim khat te min choi tira tlon ngan man pon sim khat te min choi tira chuan tlon ni an man pon sang nga te min choi tira chuan midang reng po ni se va phaya zu an mani in tur an walak po in I tlangwal zu du ve kan ni an mani zu in tur an walak po in mo abung po ron hon sila an bai kan shen saka an bai kha sang nga te an khul tira chuan an phone an lak sak po sang nga te an khul tira abung le ka po pakhat le ka po chuan kan khot langwal po han lom lo ve khop mai ke mani chung pe lama hen mo kan kho VDP chu ka thinrim na ni se ka shat dik tak ka ron soi ni chu chuan an siam sa ngoi an man po an hlap shepa an siam sa an in turan in lo po an hlapa an hlap du anya arui me po kholai boy na siam lo po arui me arim nam ang chi po an hwa zong shim chu an hlap pap ani me kholai po an beng throi ya arem chang an hlap pop ani me langwal ho po hen mo langwal ho po hen pol ho do khan she sia dik tak zon pol ho do sil an tang rual veka pakhat wa chau sila pakhat an chau lain in miti dan tin pakhat wa chau se langwal zuruin pakhat
ว่าเจ้าเสียถิ่นริมินว่าเจ้าสิละอันมานี่อันก็โคมาพ่อหลานก็ว่าอันฟับเหลชปะจู่ๆอันนี้น่ะดิกตักกันนี่แม่เนี่ยเทรนคาที่จุดโรโปหลังทรงเห็นเฮอินติป่วยเดียวฮีอันนั้นคือโมแค่ที่ยังให้ไงจู่พาก็ติโลเสียก็หัวทรงจากกันนี่โมจู่ๆกันเขาบ่รักกันเขาวิดีบ่รักดิกตักกันนี่บ้าก็ให้ที่ยังมีเสนให้จู่โคตินาเฮียนปฏิคัดโปหลังอินติป่วยเนี่ยมาคัดยังสิก็จู่อันเดียวเฟกติละก็สวยสวยที่การิงโลโมบ้าก็ให้ที่ก็นั่นน่ะเอ็มจู่โมcái mà mình run phone in pa ka phone la run in puang mai ro se kan thim rim ma hian chu ba run in puang se la thadun kan sei meang ti ton hu akin ka phone a vakal mai ro ueng te ko tan thak ai chuan vakal langin va in puang mai ro ka ti awa in puang a in puang tur akal don pon chani min lo wangem le wa ka du me lo ne ka tak sat chiat te nen ka pe lo nia wa ka zo lo nia te an volong chi ron in puang ro sen ti in puan chan an vadon lo che po ka ti ngoi ngoi khamin hnuai hetiang ko tan lo thla khi chamo ka dam thei lo shim ke ma po he ka chau pha engma cho po ka i thelo jan po ka mu thei lo ka fa te en kol nen a na nen kan in salai nen karil ru hi anale tuk hi moเนี่ยตัวน่ะอินเทียโตโมอินเทียโตจงจางเฮมิโซรัมปุ่มตัวละมิโซรัมปุ่มงาอีเฟนั่นเนี่ยเฮติยังอีรอนตรงชัวโปฮีอีโวเซนกะเตียโมมันที่สุเนี่ยอันนี้นะงักสวยตบทับอันนี้กันเขาบ่รักครับอันนี้จู่คาเตียงคาชากะเตียโมส่วน FIR เตปค่ะอินเทลุโตคันกันเชียเกมันก็เทลุดส่วน VDP ค่ะมีอังซาดเนี่ยอันนี้อามามี VDP อังซาดตักเงี้ยนี่ก็ช่วยลดตัวนะ FIR ก็เทลุอันมันที่จู่มีโซมันเนี่ยจวนนี้ปะเลียนหล่นชัวก็ปะรุกจู่อีอันมันอันเจรันคงคุยอย่างเงี้ยอันดาดตักให้เกมาก็ชัวเทลุวางเห็นบ่คุยมาก็ชัวเทลุวางจันจินที่ก็เชื่อมีอะไรคุมเบตินก็มุดตับปนี่เมริบที่ก็ยังค่ายก็ตักสัจาวรู้ตุกเห็นจู่วางอันเนี้ยตัวน่ะปะเลียนชัวกี่ดิจุโมเบลินันชัวติลหมเงกันป้าบ่ตัวอันติลโลวางนั่นชัวอันอซงตูเลอะก็อีหน่อยอะจันติลเวกมาเสียวักตะกะอันติลโลวางอันชัวจีน่านี่จุมาเสียค่ะมีอันชัวพวกค่ะกันล้อมเราครบไหมอะฉันจุมอะซงตูอันติลเวกะอะพูรอันเนี่ยเกมามินโซปนตูน่ะอันว่าอันชัวมีปออันชัวมีไงปอจวนินกันหูเราจันมออันน่ะโดนลุตุกันเนี่ยมินติตูงอยรอนชักปอฮิกะทานนะครบไหมไกจูเนี่ยแต่ที่เล็กเคสกันไลน์เมกันเนี่ยโมส่วนแองทิงเนี่ยนังมานี่คันกัลปุยเซลอินตุมดานเดค่ะฮามีกัลปุยเซลกันตุมดานฮิจูตูน่ะตักแค่นี้เกมาก็ฟิตแล้วลุตุก็วางแฮนช่วงกว่าอาอูที่เฮาเตขันโกนละมาเตอันเสียมอจวนจำไพละมาเตียนลำเสียจู่เกมาก็ฟิตแล้วลุตุก็วางแฮนเกมามินรอนันดูเสียเกมาให้คุมไปตินกันนะให้ดริปเนียนโดนโปมุจุนก็รอนเดียเสียดริปเนียนก็ละมาวางแฮนมีเห็นแล้วรบบิดทางมลุตุกโลเฮงเวลิติลเองหมดใส่ต้นเกมาก็ริลรู้นะเซลบ็อกเสียมอนี่หันอินฟิตเดพอดละเคสุกันละกัลปุยเซลังอันเตียจู่กันอินรอนนัดเสียกันละเนรีแล้วนี่ฮิตุนาริจันกันละอินรอนังช่วงกว่าจำไพ่ลำช่วงกว่าที่เหลือคันโกนลำเตะให้เขาชันเล็กเตะอันนี้ทำเสียมช่วงกว่ากันละอินรอนังเคสิจู่เฮ็ดอย่างอะช่วงกว่ามินติตูที่กันดำไทยแล้วเนี่ยทอดมั้ยอันตีเที่ยงกันเที่ยงแหวงตีกันไงด้านนี่มั้ยเนี่ยมีสิ่งที่จู่ที่ตูรครบสวลที่ตูมาฮิกันฮิการิงเลมแล้วโมเนี่ยVDPเฮาบ่เห็น
kan channel lo ngai thin tu te pon an kha tun ha tu airfield bo ruak chung changa po khan mo kha davida nge ni kha khani khe sa po khan buak hum han ti mai la thil kha chiang tho mo kha tiang kha athleng to lo tur kan ngai le he tiang thil athleng le hi kan channel pon na sia lo kan tia he tiang mi VDP hoi mi kan lo hlap mo kan lo zil deuh ani pon ka chu ka he thiam ni ma se he tiang thi khop hi la hanin soi sa hi chu kha tiang soi sa tur khop khan khang VDP te kha eng ni sing nge mo enganga selfam kim nge mo ani bi ti ka ngai dan ne mo nya he tiang chu thalo ka ti hle chuan kan channel ka thanga tuna thil se dang angte kha tiang sep nei mi lo he I han puang kha kan chu tha ka ti hle mo chuan mo mi swal reng chu police pon an mana mo office ate an shroya hlapna bik te om thin police ten mi swal control tur chuan I khotlam control tur chuan in police te pon mi swal control turin in ti bik na om sarkar dana ma se VDP chuan in kholaya po mu se an beng throya chuan arem chang in an hlap popa heng po hi thalo khop me kha tiang thaina dan kha an nei me lo mo nei me lo an tianan kan lo in zil du deu ni pon police ate in up mai sela kha tiang kha mo kha tiang tur kha nia chu ti lo a in soi sakang zo ga han di ka support thom lo khop mai in kha ho kha chuan kan kho VDP chuan ngam bi kan ne a huat deuh bik te hian nei boka mo ani mang an chen dana han a che a hriat veka a then khat zu an man po an volowa an choi tir kan pa chu an choi tir tun anga po ni se kha tiang a in puan to chuan an lo hlapa an lo ti ni pon kha tiang nun na em lak sak lon kan kho chunga om to su ti pon na chuak mai ro se adam thak jok nun na in lak sak hi chu kan chung ko ho chu kan na khop mai ne khata khan mo nang ma jon de kha an ma ni soi sak hlum ti kha iron ti top ta an soi sak hlum dik tak ani kha tu amma lui kala him tlang taka hong zana an hlapa dar som pahni le I minit som nga pasari an ronda a chuan kan in boy som chung kha chu ti chu ni sa ta sila dar thum le minit som li pasari vela khati kha kan ni me an ma ni sei sak lo chu khoya nge thiang an sei sak hlum lom a ji lo hle mai kan chung kwa chu kan dam lo ni ne case kal lai te ni engtin nge kal chho se lang thi te khan mi pui te pon kan lo ngai chang sel tura pon ngai thaila ole chuan a top nan han ti mai taila nang ma ni kha chu ko member kha engzat te ke ma ni hi chung ko member pasari kan nia apa nen mo chuan kan fa ti mei chia palian nia ate bera mi pa pakhat ania chuan a upaber hi kumsom paruk ania adot tu hi som pali ania chuan adot le hi som pahni ania chuan adot le hi som ania chuan ate ber hi mi pa chu kumruk ania chuan upaber po chu kumtling chuan ni lo na ka chung pa kan har sata wangin aizol tlanga mi hena kan in thlo tir mo chun hi apa dam lo na wangin apa thina wangin aron ho chawa chu aron hon chhona tur po poisa kan nei lo om na ten sim khatin taxi an ron he ar saka chung vel chuan January tha hen chuk le tur ania mi hena om le turin mo chuan ti hian anau che hi pol ria tania middle school akala chuan
adot le hi pol nga nia adot le hi pol thumania tuna ate be I ami pa chun hi chu hi kg ส่วนอะตบลำปังกันให้โตแมงโม kan inkom rei to boka kan ti tiang suan a top tan kan ti tiang Mizoram pumin he isu he thil thang chungchang hi kan ngai ven lai ta kan mo khata khan Mizoram pum mi pui te na an hriat tura I thu soi du emo anu pui ini nang songa thu han sa du emo nangma soi du ina yang ang kha in han soi sakla chuan tuna kan inkom na chu kan du tok mai don em liang ka du ber chu mo I Mizoram mi pui te hianin rui hlo do chungchanga hianin thei top chwa tlan thu hi chu ka du a mai ro chu rui hlo hi Mizoram a hianin arem thei chang si lova chu wangin I rui hlo kan do na hian kan hmalak dan tura hianin I fry tu te po hian engtiang in nge ma kan la kang engtiang a thatu engtiang a tha in nge ma kan la kang rui hlo zwar tu te le rui hlo ti tu te hi tong trai na in nge kan tan pianga lap zong hi chuanin tu ma hi I mihring hi kan in siam that thei ka ring lowa kan fa te po ni se lap zong in tu ma kan siam that thei lo rolin rui thei thil ti phei chu lap zong hin tu ma hi an in siam that thei ka ring lo chu wang chuan tong trai na zong in nge eng ti zong in nge ti hi fry tu te hian ngai to asila tha ka ti ka than in hlap deuh pon nun na em in lak sak lo la ro ka tiam deuh tur kha lo dia thei lova kan lo in hlap ani pon nun na em hi chu han in lak sak lo sra mi lo thei lo hlap ngai te chuan lo omani pon nun na em in lak sak hi chu atwar tu de ta na thlot ani ne mi hring he thi tur khopa chwal he tuma he kan om lem lo mo thei ta patop ma ni dam lo na kan in ko lan thi ma kan nan na ka la ya in wa ka wanga thi hi chu mo atwar tu tan chuan ana em ni ve mo tang kai ni pon in thil ton he zia lo kan tia kan channel mai ni lo he Mizoram pum hu bang zong in kan thin rem mani mo ke thil isu chungchang bi ga hian chan chu kum ha sa kan ti do ne kha Davida chungchanga thil thleng kha kan thlek thonga kha ti ngang che kha tuna in thil ton hian anin ka hria ainang reng boka mo anu pui ni nang I tu ber poi niang baga thil hra chiang berina tianga social media kal thanga tianga I han au chuak hi tha kan ti thea chuan na khina thi po ta he thil chungchanga au chua tur kan ti dang khu soi du dang I nei chuan kan channel chu kan in hong reng ning ti kha kan soi tel du boka chuan soi du dang te nem ri lo ka chaw mai du to kri me yang nie te khan lo in ha dam la chuan soi kim lo emo kan ti dang kha tiang soi bel du te nei chuan kan channel chu kan in hong reng ani ti kha in lo hria sakla ani chuan tun tuma kan in kom na chu ti hian kan du tok to mai don em liang ole hun thatak min siam saka wangin lom thu kan soye